Rokor hi kan khua le tuipuin kara khua tanga dar kan ni vel zet kalo mania kan khua hi khote ti taka lui kal kan wara rim ni lo her chua hi chuan mi pa zong zong hi lui lampanin kan kalemoti mai turin luya kan tam thina chuti lain thingtlang mi bo mun le thlai mun nei kan ya wangin engineer lo hi chuan luya hian kan kalmi ulova akal ngai mi panga bor vel te ti lo hi chu an kalmi lo tila tot ka soi karing lem lova tuipui hi khua tang hian dar ka ni zet kalania lui kal te hi chu kan thim ho nge nge thina tin a then phei hi chu zan lai pela khua ron thleng man trok te po anum thina tun ma kum tam tak liam ta khan helai ro kora hian kan khua sial eng mo za chu anlo tla hlum to chu tianga sial eng mo zat mai mun khata an han tla hlum mai chu ama kan ti hle maya mita mutu chu anum lo na in ram hoina ti thaimo an ko chunga chuan lu chil tu an umani chu an ring hlong pura zel din thu mai mani se hetianga mun khata sial an han kal liam du ka wang hian an oi tlanga an ni chang ni lovin thang thar deuh chin thleng hian kan oi viau maya hetang hian helai hi kan ser ru thang mai mi then khat lui kal holain eng mon ton thu ano chak chuak ve reng bok nen zan thilangat phei chuan paltlang hi kan hre viau thina lelama lui han kal hi chuan lui kuang hi alo nom ba ka thahnem ngai alo na ve boka dan ranin lui tang hian thimhlim vela kholam panin kan hotlang pui thina helai ro kora kal hian akonganom ber ba ka anuk alo hnai ber bok nen triru tak chung hian kan kan le nge thina makve deuh chu kumsang mi kung hu lai khan rokor lu don chi ale rokor pel don chi a hian leina sa em in amin vak maya mak deuh main kumeng mo za aliam hnuwa pon he leimina hian nimamo thingemo po pakhate ma to lowa heng te hian rokor kan trina hi atina sa zual viau nge kumsang ni som pathum kan chuang kaya tum khat chu ka thian pa thuama chuan thian pa nak tuk chu hote mi kal tak tak main tui puilama ngakoi zu khai te ang sanga tui hang ho po cha ko malom khai ron hun lenga mi zong zong kan tle thlenga chumi ma akhan lai tak hian izu kal ve te anga ron tia kan trolem em lo bok nen poi ka ti lo thu chon ka lo changa zinga chuan thuama te huna chuan kan thian tu chon changpa te kan la ya tu thua nei khama karon som phei mai ang che tin in lam chu ka pan san ta ni tu thuan bar khama chuan ka thian pa som turin an lama chuan ka chuak pheya makdeu mai hian ka thian pa chu alo bol khat vek maya khoima hankal chi ni lo hrim an tu thuan me chu a engemaw ber chu alo ei chu la lo ni changpat la kan lai ni mai box sia han thul ngot chu ka ui ve deuh wangin lui lampan chuan ka kal lui le ta ka tlai deuh hlek bok nen lui ka thlen meu chuan chhun wang lai akai hial to ome ngakoi chu ka khai ngal chara ahma saber kani bok nen kaman hnem ang reng khop maya anuam ka ti deuh nge ni don ni chofak na chang reng ka threlowa chofak tuma kanin ro man chuan ho chu alo hun ti hial to mai chu ṭhiante lo ni ta ka chuan thahnem ngai nai tin chuan cho po phak ngai lo chuan rei vak lo chu ka khai zui le ta re lo te a chuan cho te ein thingrual vel chun kholam chu ka pan le ta kan soi kai ve lo du chu ka pa hi thangfa la nia lo nei lo mi hring tin an soi ve thina ke hi kanu pan lai chuan ka doi thei le maya zana phei chuan mani pon kain thiar ngam ngai lo wa ka pai min phuina kala hriat ring chu mana zante chu chunai pon hlo lo dai zo kalom kan hlawate ber pon min mu thei lo wa ati khani thu hote mani se mak deuh men heta tang hian thim han hlo na em kanui zui to lo wa zoi muang chuan ka kala konga chhoba ka sanga chu cement ip chan ve don thaw tamani wangin ka kal chak thei lo wa toimo dan taka sa chu ni kher lo se ka pai dai du hialang lui kal tena an soi tam ber le an hlo ber pakhat chu rokor lu hlim mai kong chaklama hian toy to oma helai zonan kalai hian thli po tholem lo ma se toy tora hi tlawak zela toy to kung hanin la chuan engma an hungai ho lowa hewang hian helai kal hi an hlau thina
tin toy tora lai hian heng lai ram hi an tri le zual thina a chan po toy tora lai hian thawm hi ana sat thin wang nin an soya relo te a chuan arokor chu ka hnai chhoda hle mai hlaina hlauna em ka nei lo na in ka hma luka arokol lo thim khup mai ka hmu chuan kaltlang chu ka hu phuru ang reng khop maya mase hlau engang mai la kariak don ani ngot lo chuan katlang ngei chu ngai sia phur pashan lo chuan ka kal chowa kor kalu chuan ngo chu a cha zual bok nen kalait en chin po azim chak khop maya relo te a chuan an soi toy to kung zon chu ka thleng chowa enge mo tak om kharina wang chuan hoi po ka hoi chuak du lowa kun chhal chungin chakzet mai hian ka kala mase toy to kung zon ka thlen chuan amaka tam hi toy tora chu aron tla tuar mayale khatiang anga tam kha toy to kung khata hian ara thei karing lo shima kalai dina en phak chin chu toy tora hian khat vek hi ni ber mai chuta enge mo tak chu toy to kung a chuan om karina wangin hoi chhuapa chuan toy to kung chu ka chhunta ka thil han mu jet chu ka ba han rap takem toy to zar akak puya tanga mun nia peng fit som pahni vela in hlata chuan mi pakhat palian em mai hi alo din kak su maya azar le lam chu akele lam chuna rapa le lam chuan akak le lam chu rap boka ka thil han mu jet chu amaka ti khop mai chuta le ka hmu lai reng chuan toy to kung chu aron soi ta vak maya chung lam chu en reng thei po ani to lowa ka tak sa mun tin mai chu toy tora chuan aron deng chaw lo hi ni ber mai ka thei pato pachak chuan ka tlana mase rokor chu ka pel hlei thei de lo maya kan lo hriat mai maya rokor hi korpa ngai ve mai ania thalai phe chuan tui po luang lowa minit ni kalvel chawani ome akor huam chung hi chu tianga tlan ti tia ka kalphe hnuwa po chon rokor chu ka pel thei lowa ka beidong ru ang reng khop maya chu tianga ril ru beidong taka ka tlan ti hnuwa chuan ka chhuwa san ve ta hlul mai rokor atanga thui vak lo ka kal hnuwa chuan rokor lam hoi chuan ka hoi le ta ka thil zuk mu zet chu ka ba han rap takem rokor a thing lian tak din kha vek na chunga chuan mihring ka ti don nge lian em mai hi lo ding run maya alina len dan chu mak takani chiang tak chuan ka zuk mu chi alo na in rokor lu don le a chhuwa hlima leimin nima to thei lo ve an ti nge mai chu a ke in rap to vel chi ni hian ka hria ka thlang chi ading chu alian view 9 khuwa chu a thim chiani ma wang le kanin kar chu a hla deuh hlek do wangin a mel takero ka zuk mu thei lowa ka hlau em awang chuan kho thlenin ka tlana kho ka thlen chuan thlan tui chuan min bual hnup to mai a chawero ka chaw hok lo thung hetang hian zan thim ani emo chhun en ani emo voi khat maru kor hi ka paltlang le to lo tin ka thil mu chan chin po hi tu bula ma ka soi chuak du lowa a chan po khating thil kha mita mu ve lo tu tan chuan oi chi a ka ngai lo wangani hemi tuma ka thilton amak ka ti ber mai chu rokor lu dona leimin le pel dona leimina nim a to thei ho lo chan kami mu pain alo ra thin wang kha nei ti ka hriat chhuwa ta khi ni thla chuak tun tuma ka thil ron soi tur hi kumsang ni som kuma mizoram kho chak lam thingtlang kho pakhata thil thleng ania amakina danglam ve khop mai atong to min hril tu ni bok phei hi chuan aton hunlai hi chuan a hlau ve viau ni oma chumdanga kan ti to thinangin mani to nangin karon da le mayange soitongin kumsang ni som kum top lamania kan khuwa khan ti sual kan nei nge mi thi kan nei chol mi lowa keini khuwa ang khote in za bot leng lo tan chuan kum khata mi som chuang thi chu tam takan ni kan khuwa te ang khote a hi chuan mi thianom hian atlang puin kan lumena kan lumen no atu ka kan vuya an thia tang ni thumna hian oimen khor chung te na tho puina hun kan mang le thina tin khoharin ria hi zansari kan han ti takna in zansari na hi chuan kan chuang ngai me lowa a thende phei chu kum ni chuang ten riak thina hemi kumero mi thi kan nga deuh nen khoharin ria na ngai rei tak riak thei po kanom me lowa November thlatob lamania October thla mi thi kan nei lo ba ka dam lo han serious deuh kan nei to lo bok nen mi thi kan nei chu kan in ring lu tuk to lowa zan kha chu information atangin kan khuwa mi chu
chuma chu khua tanga dar kar thung vel kal ram pakhata a theyar bom lawa che sual tho chu anon aule tamai le chu vele tu ma in nga khomwang me ulo chuan chu ram cheng che em mai lam chu kan panta alo puipa pazola soidanin kham ko thinga chuma hi theyar bom lovin alona alon lai chuan ein honna ber thingzar chu tliakin atlangna kham hi sani mawangin hel mai the ni lowa zola hian an audeu long po ei tak lowa chuan a thi nge dam ti po hrelovin kholama arun zual ko ta top maya hetianga chuma tlak hian khua chula enga amai ro cholama hla tham deu bangin azolan khoron thlen hi chuan khua hi thim viau to mai zan thimakal kan ni bok nen aram lo cheng cheve bok nen kan kal rei phian maya chuan hnuai kong chu kan zo zela kham hnuai lama chuan kan kala kham hnuai chu a cheng chhein a oi bok nen ani chu kan zu hmu mai lowa atlak na hi sani mawangin a dam chhuai ro kan ring lem lowa kho chunga tlangwa lom te kan thlen kim thokhat nuwa chuan uluk le zualin omzia nei deuh zawk chuan kan han zong kuala atopa chuan atlak na tanga hla deuh tak oi tlan topa chuan kan hmuta ataksa chu alo khong viau to mai a thina po arei viau to ni na langa alan dan chuan leiatlak thlen hmai na thi ni te pona hriat theia mak deuero kham sang taka tanga tla engma la koi tu ei nei lo a hnoi lunga tla ni ma se rinai na taksa chu chelowa atlak na ngai to cha ru te chu tliak te ka alu te chu kerem rum omania chu tiangang chu ni hau lo mai angal ru tliaka anar rangin thi tle ma chuak ve bok chu bak chu liam po nei lowa a mel po mu hre om lu tu kan ni lowa arwang chu a theyang angin kan han tuam hloma langte siam nokin kan siam zo chuan kholam panin kan kalpui ta ni kan khua hi kan van neya sarthi ti vel hi kan nei khat viau maya tun hnaya phei chuan hi kan voi khat nei na hani hial ome a tri po kan tri ru ang reng hleya tuma chuan hlau mel chu kan po hau lo na in kan kal chak da nai ro kan hlau tho khat ti chu a chiang viau mai zan thil ani bok nen haram arem lo bok nen kan thal le hon thina tlangwal then khat phei chu thui deuh tak han lum te pon oma amai ro chu an lum thlak lam ai ma chakin an ron chhole thuai thina jing kho en ma deuh chuan kho kan lu ta a thi le dam chu tu man hrelo ma se atlang na kham chu asani mawang chuan a thi ni chu an ring tlang vek ti hria takin kho kan thlen po hian anin vel chu an lo sing sa fel vek to mai anu pui fanau tele an lam nai deuh te phei chu an tra na arei tho khat to ti hria takin an mit chu alo bui chu to mai ani hi ain dan na la rei lowa anin dan huna fu lo nen fanau pangte te pathum man neya anu tan na thona huna om lowa ama hian me chena tanga mi pa na thleng hina thok vek ti la kan soi su lowang chung ko in nga na theuwa po hian chuma hi chu chung ko in nga na tak hi ani bik li maya chutiang te ni wang chuan ami mir chiale tha thliar thiam chin chuan chuma chu kan khonga in kan laina thle maya chuti rolina thi dan ro thi dan pa ngai lo kan khua awai khatna ni boka kan hlau tlang hle maya an hria lo lama chuan kan hlau thu chu kan soile sap thina in kan thlen nuwa hian a bui dan tura chuan kan han boi deuh nak thina aunau pa khodanga tang ron kal chuan arwang mo ve du wangin aron thlen nuwa eng hun po ni se voi mai chu tha kan ti tlanga tlangwal te chuan thlan chu kan han lai soka thlan lai ti po dang zar mai le zep thu om mut lo thon eng mo chu kan nei tlanga ni hemi zan dar som pakhat vela hian a u chu ron thlenga azan lana hian arwang chu kan vui liam ta ni kan zawai mai chuan kan chaw tlang bok nen ruang kan thak zawa chuan han len khomwang bok an nei lowa khohar in riak tlangwal chu kan lut ngal chot maya khohar in riak chuan trumdang chu kan phak lo hle mai bok mi som tha tak ba kan riak lowa ma se an hlau thonang chu engma thleng lowa luang tak chuan khoarin ria hun chung chu ari kan riak zawa anlam hnai tlangwal pathum vel ti lo chu ani sari na kanin pu chuak vek maya chuma thia tanga thakhat vel na chi ania kan soi kai lukanga kanin hi thlan mual bul te omania nilai zana nia kanule pa chu khola kan chung te in nei na an kala kero ka chaw deuh nen kaleng chuak pe lowa zandar sombor vela chuan kanin lampan hian tlangwal pakhat thiron phai fuk thara drata
ngai that lo na em po ka nei lo wa chu pa chu ron chuk zela kanin ko taron thlen chon mak du mena ke pen thom om ho si lo chuan a fai phuk le tara rat mai a pen thom hri tum chuan ka beng chu ka chia ka ngai chang reng mai ma se pen thom reng ka hre lo wa ka ngai chu that chi lo wang chuan ka thowa tap chak bang ong atang chuan kanin kalpela fai phuk phei chu ka bi thlata mak du main chu pa chuan le rap lo wa le tang mihring sum chen vela sanga chuna uma pen po pen lo wa a fai phuk phei zela konglai taka tang chuan ding le veilama nimte chu a pot zau zau mai bok ko panga nim chu adina tang chuan han ban phak chi rual ni lo wa a pian le alu pian vela chuan kan mi thi pa chu ani ngei karinga fiero ka fia zui ngam ta lo wa lau thong ru ang reng tak chuan ina chuan kamu zui le ta kamu te ro chuak thei ho lo wa kamu te tang re lo te a chuan fai phuk thom chu thlan mo lama tang chuan ron chuak le ta chumi rual chi a chuan kho chunga uile ar te chu an ri chu a chu mai bok ka thowa tap chaka tang chuan ka en le a thlan mo lama tang ron phei chu chumangi ni ti chu ka ba hmuwa aron kal zela kan kota chuna dinga kota kan ui po chu an train a sa khop mai chuma chuan muang chang hian a chala chuan a zu hliau wa ui thom po a dai chak viau mai kanina kalpel hnuwa chuan ka tho huaya kamu zui le ta ni khuma kalon chau tia chuan hnoi tang chuan fai phuk thom chu aron chuak le ta a hmalama fai phuk thom chua tu chu ka chiang bok nen ka hlau dan chu namai lo takani to rang tak chuan ka tlan chua ka kapu te in lampan chuan ka tlan thuaya kanin ka pel hlut tia ka hoile chuan kan kong ka zona alo ding reng chu ka ba muzui le ta ka ba han phuna sa take man mo ruang reng tak chuan ka tlan zela kapu te in ka thlen chuan kapi chu ka kai thowa kapi bula chuan ka thil mu chanchin te chu ka hrila kapu chu ron thowa mama kongkai kalsi lawa hote iwalet le te ang tin kanin lama chuan kan pathum chuan kan kir le ta kanin kan thlen don chuan kan pi mai thlan mual konga mi pakhat han kalpil zau chu kan huwa kapu chuan thla hau thiang ani atin thlan mual lam chumin pan puya thlan mual kan lu phei chuan ama thlan zona chhuma lo ve chu kan pa hmuwa kapu chuan chhuma thlamuang ro inu pui fanau te chungai tu asu lung de lo thing de lo na chu andam ve em ang ti le in hera kholam pan chu ruala ani ro chu ngai chuna ringa kapu chu kapi nen chun kan zuya kan kir san ta ni ma se mak tak main heta tang hi chuan a thla hi kan hmu le to lowa anu pui tlung ero hi chuan a hmu fo ani chu ka ringa ka zo thin ba ka hmu tho chu bula hian ka soya ma se engma chu tiangang a hmu ve ngai lo tho chu min changa a mai ro chu a hmu ve thin nge ni ka rin na chan po khohar in riak nu fual te han chua rual hian moi lo po don lovin a chung te a fin ngal mak maya a thla kha ara pom zong le thawa hanman wong zong chuna che hau lo na in a thi dan renga tanga a fu lo vel ve ka wangin a hun lai na kha chuan kan hlau ve khop maya hetiang a thla kan hmu thu tlang than nuwa hian mi then khatin a tlang na kham vela hian chidang dangin a thla hi an lo hmu hlom to ni then khat phei chuan kham lai tak mihring tana han kan la chi ni hau lawa te hian a thi nia a thuam no a ha kang chi ha kalvel te kha an mu thina ma se mak dak main hun eng mo chen hetiang a thlain la nuwa hian a thlawak vel hi re zui mak maya tun thleng hian a tha zong emo a cha zong pon ni se tun man chuma thla hi an mu le ngai to lawani kapu dam lai thla bai endi ke zar zo liana dam lai thla chanchin an soya piang hian kapu dam lai thla nei chanchin hi ka hre chuak zia thina dam lai thla kan ti hi mihring hmel hmang le an chevel an thuam hno huwa ram hoi in lar ti na hi ka pom ve dan ania thil soi fia thiam har takania wangin thil mak huanga han rin lu lo chi ni na lang tlat lowa kapu kha chu tiang dam lai thla neya a nok sak zong le mi ri grab zong a khosa chu ni hau lo nangin anat nei na taksa hne viau tak hnuwa le adam kho chuak to don wani ti in hrina thuk tak ani na zo khan angai tu na wak vel kha a thla ron chang ta po ni ma na le khami tum ti lo kha chu dam lai thla nei thu hriat ani lowa anei ti po tu kho khain an hre kher om lo ve
kapu dam lo a han zual tak tak mai thin kha chu kapi kha manga ang ṭhiante ama boipui reng reng khan a tlaiwar lo chau thin kha nia hala a ha pui na roe anin chu a hnuai kang sang ve vo takania in hnuai a patling du tu ka kaltlang hal hal thei khopa sang nan sa thlefi ma dongin han loi lu vel po anuam khop maya kapu kha dam lo phata tangin ani tela tlak hima wangin ka han ompui ve me chuan khum beta omna po thakhat do na ve do ni nei thinglung khongin hanin kol ve thin bok ma se om zia nei tam lo hleya mituar chhel takani wangin anung jang na vel po soidu lovin amut danang ang khan amung ngot ringot mai ni Christmas a hnai hle to maya mi then kha chuan changban chumin zan rei tak tak thlengan meng hloma chumi jana po chuan kapu tam lo boi pui pain kapi chuan changban a chhuma kapu munna kianga khumai ngengin a thu thluang diaya a kha to ka thuk mai chom that pain latui chu a hlum mel mel mai zanlai vela chuan bel thlenga latui lumri ral ral le tap chhaka a changban chhum sori bor bor thom bak eng thom ma hria tur om lowa zanlai ar chu a khuang thlei thlei to kapi pompai nuam lo chu in thiar turin komchar lama laltrin in a chuaka thabial zani ma se vanzola chhuma tama wangin leilung chu fia bak lo hian hmu thei ri ruaya kapi in thiar zo aron ki le lama chuan in hnuai kapu tam lo munna zon vela thlen chuan laltrin in a in phak lo na in hnuai thim se china chuan kapu tam lo khum beta amureng kha alo ding ngoi reng maya dam lo chaw tak to chu tianga kapin a han muthut mai chu ama po cho ding choi nge nge ni kapi chuan teipa ilo tho har pe ni mo tin alal trin khailo na lam chuan kapu lu a han khoya mak tak men kapu lu a khoirol chuan le chara kapu lu khum chu atla top maya kapu ero chu mo zui turam lo na bo ta dei mai ni kapi chuan mak ti deuh mai hian kapu lu khum le chara tlaring chu chhara alalum thara thar maya kapin lukhuma khoirol chuna trim ur mai amul thi te chu ading sung thei hiala makti fe mai hian in chunga lu ta pindana kapu munna chu ava en ngata kapu ero ahma mudan ngayang chi khan alo lamurek mai sia alukhum numero alo khum to haulowa kapi chuan teipa chu reimin chen pui to don lowani mo zanina yom dan reng amakati mai atiril runa unak maya chumzan chuan kapi chu athil mo wangin om nuam tak poina om thei lowa kapu chu liam mai to tura ngai tlat maya makdo mai hian kapi rin nok ange chuan jinglam khuan thumna khuan rolin kapu thoha chu aran zual thut mai renga man mo taka chung khat laina ko khom turin kan tlan chuak sung mai hlom chung khat laina le thenam khoweng anron thlen khom me chuan kapu chu chaw hle to mai amar po a try dar ni ai to ni reilo te a air fiak ak reng po akha tiala ami ta tanga mitui fim an luan nge hnuwa phei chuan ni kho engma hreto lowa coffee cha po ngak zo to lovin kapu chuan mol min liam san ta ni annuwa kapina soile dan chuan ipu dam lai thla ka mu kha makati em hani san lowa makati zokero ama ka khoiruala alukhum ron la top mai khani sut onga tanga ron tla turin onga omlowa baka ron tlak dan kha muang chang da thlak ang he niya mase ani chuan khatiang kha ati thailo top tur thilani tina soi thin ani